Chibai ule, vawiin hi April ni 12 2024 a ni a, vawiin hi rampum huap Kohhran Pavalai pawl in tawhkhawmna neih tura Pavalai member te ah thlenkawm ni tura beisei a ni a, a theih ang angin an che vel te rawn tarlan leh kan tum dawn a ni. New Vervek Kohhran Pavalai pawl te an rawn thleng tawh a, hei ka pu, member zat nge rawn thawk chhuak thei che u? Keini New Vervek Kohhran Pavalai pawl hi 12 kan rawn thawk chhuak thei hram e. Darkar zat nge in rawn thang le? Darkar kua vel hun kan rawn hmang a ni. In phur tawh em? Umm kan phur khawp mai. In tawhkhawm vawiin zat in kalna nge ti hian ka pu? Hei tun tum hi Khatla atang khan kan la kal kim vawi nga tum nga kan kalna a ni e. Pandal ah intawhkhawm a vawi khat nan in hmang dawn a ni a, i hmuh dan te han sawi ve reng reng la. Nia hei Pandal a tih hi Kohhran Pavalai pawl te hian kan chak thin a, kan duh thusam angin thusam angin kumin chu Pandal ah ngei kan han ti dawn nia hei a hlimawm a, amaherawhchu khuarel chhiatna an tawk a pui kan ti a, an hah tur zia te pawh kan hria a, kan tawrhpui khawp mai a, hei Pandal hnuaiah ngei. Pavalai duhthusam angin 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 Pathian kan fak ho dawn a nia, kan phur tawh khawp mai. Tum kan chhiat tawh nia lang hi Pathian ropuina lanna tura thil thleng niin kan hre tlat a ni. Nuam deuhin hmang ru a. Le Pathian in tum chawpna a ropui kan ti e. Ka pu sawi duh te intawhkhawm atan hian in nei em? A hei Tun tum hi kei ka vawikhat kal nan tur a nia ka phur khawp mai a, hei helai te kan hmuh ngai loh na nia ah hmuh nawm pawh ka ti a, pandal te pawh ropui ka ti a, mite inpekna leh an thawhrimna te a ropui ka ti a, entawn tlak tak an niin ka hria. Kohhran Pavalai Pawl-in tawhkhawmna tur atana hei counter number one Secretary leh Chairman ka bulah hian an thu a, tunah hian mikhual ti mai la maw? Veng engzat nge thleng tura in beisei a, engzat nge lo thleng chiah tawh tih hi ah Secretary hian min an hrilh nasa mai se. Aw, kan number one ah hian bial 23 thleng tura tih a ni a, a bial Secretary Kohhran Pavalai pawl lam hi kan phone tlang chiah theih loh vangin tun dinhmunah chuan engzat chiah nge rawn thleng dawn chiang takin a la sawi thei rih loh a ni e. Ani chuan mikhual hi engzat nge rawn thleng tawh in hriat theih chinah tunah? Aw, tunah hian mikhual hi 40 an rawn thleng tawh a ni, counter number one ah hian. Chairman hi in zawt ve thung ila, engtiang chiah nge he Kohhran Pavalai pawl tan hian reception te in lo inbuatsaih? Aw hei, kan inbuatsaih nasa ve khawp mai a, tunah hian counter hrang hrang hi pariat ah reception hi a hran pahin a din avangin an siam a, helai tlawm hi East Lungdar Venghlun in counter number one leh two kan chang a, chutah chuan hetlam hi one a ni a, khutah Uaime runah two a awm a, chuan hei ktp hminga kal kan ni bawk a, awm kan ni bawk a, min dah angin chutah chuan theihtawpin kan inbuatsaih a, junior ktp te nen branch hnatlang kan ko a, tihian thutthleng te kan pu khawm a, kohhran bungrua te kan hmang a. Uaime bungrua te tikhan kan inbuatsaih nasa ve khawp mai. Khi lamah khian counter te kan tar a, saw lamah te pawh sawn tikhan kan tar kual ve nuk mai a, kan inbuatsaihna a tha. Ni e, hei theitui nen in lo hmuak rap mai a, ani in phur tawh em? Phur khawp mai hei, a bik takin Junior KTP te phei chu hei an phur a, a branch te pawh kan phur tlang a ni. Pavalai pawl intawhkhawm hir tam tak rawn kal sela, hlim takin hmang ila tih hi. A khaw neitu, a vek neitu nihna duhsakna kan hlan a, kan han insawm bawk a, kan phur hle a ni. In inpekna te Lalpana let tam takin malsawm cheu rawh se aw. Keini pawh kan lawm e. East Lungdar Kohhran te hi hei Junior KGP an lo nei hrang a, Junior KGP member in ni em? Aw! Aw, in phur tawh em? Aw! Aw, mikhual an zat nge in neih dawn? Sawm. Sawm. Ani chuan tunah hian eng in lo tih ve mikhual in lo hmuak a mi? Advance counter hi hei chhura lung kan tih ah khan an lo siam a, a tirah kha chuan a chhak zawkah hian motor te tlan chho a, a thlang zawkah motor lian tlan thlak an tih kha ania mahse an tih dan an lo thlak niin kan hria a, ka pu engtiang in nge motor hi in kal tir a, ah engtiang nge counter ah in thawn tih te min hrilh thei ngem? Chhura lung tang hianin Counter number 7 leh 8 hi hetah far veng lamah hianin kan thawn phei a, a bak zawng helam pang motor lian pawh ni hetlamah hian kan dah chho vek a, helam an motor te pawh two wheeler pawh ni hian kan kal tir. In a chau tawh em? A chau lo ve. Tluang taka hmang turin duhsakna kan hlan a cheu a. Aw aw le kan lawm e. Kohhran Pavalai pawl te an lo thleng tawh a, hei ka bula thu in chairman a niin ka hria a, ka pu member in zan hi a lo kal thei che u. Member hi 25 kan lo kal thei ni. Aw eng nge in rawn hman ti mai ang, bus nge in rawn hman a, motor te? Motor te hi keimahni Pavalai member tlawm ngai thawk chhuak thei te kan in ngen a, motor pakua, motor te pakua kan lo keng a ni. Aw, in Kohhran Pavalai Pawl dinhmun tlangpui te min hrilh mai thei em? Aw, Kohhran Pavalai Pawl hi tunah hian member 73 kan nia. Nikum December thla khan kum sawmna kan lawm ve a, hlim takin kan lawm ve a tichuan tunah hian kan phak ang tawkah phur takin Kohhran kaihhruaina hnuaiah rawn kan bawl chho ve mek a ni. Darkar inzat vel chiah ngeiin lo thang ang helamah hian an zawt ve thung hila. Tunah hian kan hman chin nia lang chu darkar nga vel bawr dawn chu ni ve tawhin ka hria. Aw. A ni, i phur tawh em? E, phur tawh e, kan chak tawh khawp mai aw. Kohhran Pavalai Pawl rawngbawlna hi a ropui kan ti em em a, i hmuh dan te Chairman i nihna angin min an hrilh la. Aw, Kohhran Pavalai Pawl lo ding hi a ropuina lawmawm hle in kan hria a, e, Hei thalai atangin kan han over a, khalai kan khawhar lutuk tur han inhman mai na awm zui te hi a hlawk thlakin a lawmawm em em mai a. Chulai kara kan sawi hram duh chu hei Kohhran pavalai lo ding zelah meet intawhkhawm an han siam leh zel te hi a nuamin a hlimawm hle in kan hria a. Chulai kara keini lunglei lam atangin tunah hian Zaninah hian kan zai dawn a ni. Hei hi kan phur a, kan lawm em em a, a committee chungah pawh lawmthu kan sawi zui bawk a ni. Tha taka zai turin duhsakna kan hlan a cheu a. Chhingchhip veng hlun leh Venglai Kohhran Pavalai pawl te an rawn thleng tawh a, hei ka pu i kawng lakah te i rawn tluang em? E, kan tluang khawp mai, a nuam lutuk. Chhingchhip veng hlun atang member in zat nge lo thawk chhuak thei cheu le? 30 vel kan ni e. A ni ka pu hetah hian chhingchhip veng lai ami lam hi kan zawt ve thung a ka pu member zat nge nangni rawn thawk chhuak ve cheu le. 3 lai kan ni. E a va ropui ve a ni member an zat nge in ni. Member 40 zet chu kan ni ve aw. Engin nge in rawn kal? Hei Venghlun bus ah kan rawn kal. E, a va remchang leh zel ve tiraw. Ka pu ni hei ka bula mi kan zawt ve leh thung a, vawiin zat i kalna tur nge le? Ka vawiin hi kalna. E, a nuam i ti em? A nuam ti khawp mai. Aw, Kohhran Pavalai pawl te in rawngbawlna hi a ropui kan ti a, ani engtiangin nge in hmalakna te maw Kohhran Pavalai pawl lo ding hi hmuh dan te min han hrilh la? E, Kohhran Pavalai pawl din hi a zawng chang thlak lutuk a. Pavlaia awm ngai lo ten an lo awm thar a, inchhung khur te nuam a, khawtlang te an awm phah, kohhran pawh kan hlim nuam khawp mai. In phur tawh em, in zavai kha min han chhang teh u tikhan. Tunah hian counter number 7 lamah kan awm mek a, hei an lo record mawlh mawlh mai a, tunah hian engzat nge rawn thleng tawh a, eng bial bial te nge rawn thleng tura in beisei le? Aw tunah hian mikhual hi 78 a hming list ang chuan a rawn thleng tawh a bial hi bial li bawr vel a ni a tah chuan kohhran hrang hrang ang kha an awm ve nek nek bawk a 78 chu kan record theih chin chu an la ni. A nih chuan counter number 7 bikah hian ah bial inzat nge thlen in inbeisei hrim hrim. A vai hian bial hi 22 Vel an awm a. Chau tawh em? La chau lo e, hei kan ti tan dawn chauh mikhual hi chawhma lamah kha chuan pali vel chauh a rawn thleng a, tihian chawhnu lamah hian bial khat ang te emaw a rawn thleng ve a, mahse chu pawh chu a hlawma thleng tur te an nih thin avang khan a harsa lutuk lo. Pavalai pawl in tawh khawm in phur tawh em? Eng emaw sawi duh te neih chuan an sawi ve reng reng la. Kan phur khawp mai a hei Pavalai khawmpui tur vang hian kan khua hmaan atanga inlungrual sa em em thin pawh ka inlungrualna hi ih a hma aiin a nghet sawt tih ila eh thawh ho na pawh a tha sawtin ka hria a khawchhung pawh kan tang a mahni inchhung leh mahni inbul vel tih fai kawngah pawh hma kan sawn khawp mai kan tangkai pui khawp mai Pavalai khawmpui hi. Counter number 7 lamah pawh hei junior KTP ho an lo tangkai leh hle mai a mikhual inzat nge in va thlah tawh bawiha? Pakhat. Aw nang? Pahnih vel chu kan thlah tawh. Aw mikhual in nei ve dawn em? Aw nei ang. Aw nei ang maw? An in phur tawh em? A, phur tawh e. Nuam in ti em? Umm. In chau tawh em? Umm, chau lo. Chawngtlai phai veng Kohhran Pavalai pawl te an rawn thleng tawh a. Ka pu em em darkar in zat nge in rawn thang lek kawngah? E, hei darkar thum leh chanve bawr vel a ni ang, kawng a tha vak lo a maw? In rawn tluang em? Tluang e, kan rawn tluang khawp mai. Member in zat nge rawn chhuak thei che u? Hei pariat. A ni in Kohhran Pavalai dinhmun tlangpui te min han hrilh a tiraw? Keini hi Kohhran te kan nia, member hi 30 vel kan awm a ni. Counter number four ah hei kan awm mek a, hei tunah hian bial rawn in report zat hi engzat nge awm tawh le? A bial report zat tak hi kan la chhiar chhuak lo a, hriat a la har ang reng. An la rawn thlen belh zel bawk a maw, kan la ni deuh nuaih tunah rih chuan. A nih chuan bial engzat nge counter number four ah hian thleng tur a inbeisei hrim hrim? Kan counter ah hian bial 24 an awm a, an la rawn thleng kim lo viau a kan ngai tunah rih chuan. Mimal anga hming rawn in report tawh zat hi an zat nge a awm tawh le? Kan la chhiar, kan la chhut khawm chiah lo, kan la chhinchhiah ringawt a, kan la chhut khawm chiah lo. In phur tawh em? Kan phur, a nuam kan ti. Chaltlang South Pavalai pawl te hi nimin lamah khan an rawn thleng tawh a, member zat nge rawn thawk chhuak chu? Tunah hian keini hi nimin khan pali kan rawn thleng a, tunah hian motor pathum an lo kal a, pariat an lo thleng leh dawn a ni. In rawn kal sual nge in kal hma ve hrim hrim? A ni lo ve, keini chu pandal hlan inkhawm te ka tel hram kan duh maw? Ram pawna tia a khawpui pawna hetia pandal awma inkhawm hmasak ber na hian a kima inkhawm kan duh vangin kan rawn kal hma. A khawi counter angin thlen a khawi hmun angin inngah le? Keini hi RD Guest House ah kan innghat a, Chaltlang Pastor Bial hi counter one a in report tur a tih kan ni. Ye enge Kohhran Pavalai pawl hei Pandala in tawhkhawmna in hmang dawn a ni a, i hmuh dan te in phur tawh em tih te min han hrilh la. E kan phur khawp mai a, beiseina pawh sang a, thlarau lamah pawh kan hlawkpui ngei kan beisei a, tiang programme Synod te Revival Committee lam ten an buatsaih hi kan lawm hle mai keini tan chuan na kum kum khat dana tih tur an tih ang deuh hian ti zel ila Pathian zara kan dam chuan tel zel pawh kan tum a ni. Hei ka pi pawh i lo buai hle mai a, mikhual en zat chiah nge thlen in inbeisei le? E a tirah chuan za kan hisap a, hei tunan 52 kan nei tawh a, engzat nge kan nei ang ni? Aw, khawi lam mite nge in mikhual? Dawrpui leh Republic Chingchip. Chuan MSC driver leh conductor ho hi inhnuaiah a hrin an awm bawk a maw? E, Pavalai in tawhkhawm hman tur hi i phur tawh em? Phur e, a lawmawm khawp mai hei. Bawia, phur tawh em? Nua, e, Chingchip atang khawmpui hmang turin i kal maw? A nuam i ti em? A pi lo pui char char a. Kan lawm e aw. Counter number 5 ah kan awm mek a hei. Bial en zat nge counter number 5 ah hian thleng tur a inbeisei le? Bial 28 thi thleng turin a inbeisei deuh chu nia. En zat nge rawn in report tawh? Bial sawm Bial 13 bawr vel a niang tuna in report anga kan ngaih maw? Aw, in chau tawh em? A la chau lo ve. Pavala in tawh khawm in thleng dawn a ni a, in phur tawh em? E, kan phur khawp mai. A chhung tin te kan inbuatsaih nasa khawp mai a. E hei Mizoram khawpui pawna vawi khatna tur a nia, hei lungdar in kan han dawng dawn a, kan phur, kan chak tawh khawp mai. Kan lawm e a. Ka pu te ho in rawn kalna bial te kohhran emaw aw kan zawt diat diat enge ka pu khawi tangin rawn kal. Keini hi Tlangnuam West Tlangnuam Pastor bial tangin rawn kal. Aw kei pawh Tlangnuam Pastor bial Tlangnuam West atangin. Aw kei pawh Tlangnuam Pastor bial Tlangnuam West kohhran. Aw Durtlang lam hi. Durtlang North Durtlang Pastor bial atangin. Ahh engzat nge rawn thawk chhuak thei cheu Durtlang atang chuan? Aw 14 Durtlang North atangin kan lo kal te. Ko ah bial dang ka hriat pui vak lo. Aw anih chuan maw hei ah min member dinhmun tlangpui Pavalai in kohhrana Pavalai pawl ah member dinhmun tlangpui te min han hrilh a. Aw member hi kumin hian 800 kan nia tichuan committee member hi kan duhthawh deuh hlek a 44 kan nia. Chuan aah hmalakna tak va tak kan nei chiah lo a, aah thlatina thawhlawm kan khawn hi kan sum hmuhna ber a nia tin in kan inkhawm percentage hi a la chhe hrih a, 22 vel bawr kan ni. la kan ṭan kan la mek a ni e. Tlang nuam lam hi kan zawt ve thung ange. Ka pu in kohhran atang pavalai member zat nge rawn thawk chhuak thei cheu le? Sawm sawm panga kan rawn thawk chhuak thei a hei. Hetah hian kan thleng khawm vek a, hei nuam dawn khawp mai hei. In kohhran pavalai pawl dinhmun tlangpui te min han hrilh la. 86 vel kan nia. Lehlamah chuan active member hi chu a tam tak tak thei lo pavalai hi zawng mi 30 chuang zen zawn hi chu ka inkhawm thin a. Aw chu chu kan dinhmun tlangpui a ni e. Hetah hian ka pui kan zawt ange. Kohhran pavalai hei Pathian khawngaihna vangin in ding rup mai ni a, tunah Pandala te hial intawhkhawmna in hmang dawn a ni a. Kohhran pavalai pawl in lo ding hi a hlawkthlak in ti em tih te, in van neihpui em tih te min han hrilh la. A hlawkthlak khawp mai a maw pavalai lo ding hi. A Pathian faka lam ngai lo tura kan ngaih te pawh an han lam thei te hi heng te hi a hlawk na a nia. Tin mi har eng nge ni khawvel thil ah ti mai ang ih beisei awm tawh lo tur anga mihring ngaih atang chuan khatiang te an han chhuak te hi ih Kohhran hmasawnna a nia tin veng tinah Kohhran tinah Kohhran thil tih reng rengah pavalai tel lo hi chuan thil a tih theih tawh lo tluk a nia. Chuvangin pavalai pawlin lo hma rawh se tih hi a ni deuh fai vek mai khaw tinah Kohhran tinah hian heng te a hlawkna a nia. Tuna hetia khawpui chhunga ti lova kan han vawikhatna kan han hmang te hi a hlawk thlak ka ti. A hmun hmain lo zir bawk kher nen. Hei te hi a lawmawm khawp mai. Intawhkhawm nuam taka hmang turin duhsakna kan hlan a chauh a. Keichum Kohhran Pavalai pawl te an lo thleng tawh a, hei ka ding lama mi hi kan zawt hmasa ang a, ka pu member in zat nge rawn thawk chhuak thei che u le? Keichum atang hian 53 kan niin ka hria. In va rawn thawk chhuak tha ve, in Kohhran Pavalai pawl dinhmun tlangpui te Min han hrilh thei ngem? A, kei tum Pastor bial Kohhran Pavalai pawl kan nia maw? Chuanin zaninah hian zai pawl kan nei dawn a, a kan thawk tha khawp mai Pavalai chu maw inpumkhatna tha khawp mai kei tum Pastor bial chu maw? Kan thaw ho na tha khawp mai. Hei zaninah in zai dawn a ni em aw? Vawi in zat nge hla in zir a, in inbuatsaih dan tlangpui deuhin han hrilh la. Hla chu kan zir ngun khawp mai a. Kan hla thupui kha Lalpa mi hriat tih a ni. In kokhawm te harsa em? Harsa lo e. Helaiah hian hmun khatah kan thleng khawm dawn a, ta tang chuanin kan englo dawn a ni. Tunah Khei, Kohhran Pavalai pawl hi a ding hnuhnung ber in nia, amaherawh chu in rawn din hnu tang hian Kohhran pawh nuam zual em em a, Kohhran Pavalai pawl rawn ding hi aw enge in hlawkpui em tih te, in hmuh dan te min han hrilh la ka pu. Umm hlawkpui khawp mai hei nia Kohhranah hianin i rawngbawlna hran hran hi a awm a. Chutiangah chuan mite kan lo hnih thum thei a, chutiangah chuanin ko kim zawka rawngbawlna hetianga lo din takah chuan kan chang pha a, kan hlawkpui khawp mai. Zaninah tha taka zai turin duhsakna kan hlan a cheu a. Kohhran Pavalai pawlin tawhkhawm pualin hei chhang lo siam teuh mai a, aw a eng ang te nge i siam a, engtiangin nge i lo inbuatsaih khawmpui tan hian lak i neih pawhin aw. Aw hei heng te hi Sangsang bakery atangin kan la maw Serchhip atang chuanin tiang ho hi chu keimahni siam a nia khitah kan u te nen maw chuanin heng ho pawh hi Thenzawl lampang maw aw chutiang chu nih chu kan inbuatsaih ve nasa khawp mai a. Khawmpui tan hian a hma ai chuan insiam hnem deuh ngei nge tawh? Siam hnem chuan hralh pawh kan hralh hnem a maw hei a phai duak tawh nih chu maw tunah chuan a hma kha chuanin tam lutuk a mahse aw hei hmu mai ang a phai duak tawh hi maw aw. Hei a inpekna a ropui em em mai a, palai lo la kal tur te pawn kan lo hriat sak ang a, bazar chhungah khan a thu a ni aw. Chhang tui tak tak a zuar a ni. A khawmpui hi phur tawh hrim hrim em? Aw phur a a phur awm tawh maw mahse chu kan pandal min len chhiat sak avang khanin hei kan buai a nih chu maw chuan mahse khi tikhian mawi takin te kan chhuah leh thei a khawtlang mipui tan tan rualna zarah maw aw a lawmawm a tha a. Zan khat na nana chu i rawn lam ve lawp lawp ang chu. Lam lawp lawp ang aw a le a le. Ka pu te ho hi hei in lo thu thap mai a, an rawn kalna bial hi mal te tein kan zawt phei ange khawi tangin rawn kal le? Lungchhuan atangin. Aw nang. Ramhlun Vengthlang. E nang. North Vanlai Phai Pastor Bial Lungchhuan khua atangin. Aw chuan. Si Sihphir Venglai. Hi hi. New Serchhip. Chuan. Sihphir Venglai. Aw nang. Sihphir Venglai. Aw Sihphir Venglai. Aw. Sihphir Venglai. E. Sihphir Venglai tho. Aw. Baktawng Venglai. E. Sihphir in tam hle mai maw? Aw. Ani hei Kohhran Pavalai Pawl intawhkhawm Pandala vawikhat nan in hmang dawn a ni a, in phur tawh em? A duh duh khan min rawn chhang teh u, mic ka rawn peng che u. Kan phur tlang a ni hi. A mun te pawh an thlir tawh kan chak a maw? In la thleng chho lo a mi? Kan la thleng chho lo a hei, kan tum a, kan han en chin ang e. Member in zat nge rawn thawk chhuak thei cheu nangmahni Pavalai pawl atang? Keimahni vengah hi chuan 14 a. Chuan nangni ka pu engzat nge rawn thawk chhuak thei cheu le? Sawm vel chu kan ni. Aw, Ramhlun veng thlang lam. Aw, 12 kan rawn thawk chhuak thei a. Hei nichin khan pandal te kha han thlir a, e lam a nuam dawn khawp mai, kan phur tawh khawp mai. Kan veng pavalai pakhat chuan maw, a hei Kohhran pavalai pawh rawn ding hi nu ho lawm a siam a tia. Aw, eng nge ngaihdan Kohhran pavalai pawl hei Hetiang a in din chho te hi. A tha khawp mai ka tia, Kohhran Pavalai pawl hi a Kristian chhungkua Kohhran hmeichhiana an buaipui hi a ti hlawhtlingtu ni berin ka hria. Pavalai member a rui kawi mai mai tur te hetiang anga an han inhuikhawm thei hi a ropui ka ti khawp mai. Pavalai pawl lo ding hi. A ropui ka ti, a lawmawm ka ti. Tawhkhawm nuam taka hmang turin duhsakna kan hlan a cheu a. Le, ka lawm e keipawh le. Bawngkawn Shalom veng lam Kohhran Pavalai pawl te an rawn thleng tawh a, hei Darzan nge in rawn chhuah? Dariat leh a chanve in kan rawn chhuak. Aw chuan tuna in rawn thleng fel chiah nge in rawn? Aw, kan rawn thleng chiah tunah hian. Kawng lakah te in rawn tluang em? Aw tluang e. Thingpui te kan rawn in a, kan rawn tluang e. Member in zat nge rawn thawk chhuak thei cheu le? Tunah hian vawiinah hian 10 kan rawn thleng a, naktuk lamah te pawh rawn thlen belh tur chuan awm kan ring kan beisei. In Kohhran Bawngkawn Shalom Kohhran Pavalai Pawl dinhmun tlangpui te min han hrilh la. Aw member hi 47 in kan inchhiar a, tin eh a bakah hian emaw Kohhran thil tihna chi hrang hrangah hian eh zai rawngbâwl te leh hnatlang tih vel te kan activity a nia kan rawn zin chho helai khawmpui kal tura kan rawn zin hi a kan lawm hle mai a hei min rawn welcome na te pawh hi. A kan lawm tak zet a ni. Ka bulah hian Upa MS Thuam Luaia Bawngkawn Shalom Kohhran Upa ding a, hei Kohhran Pavalai Pawl rawngbawlna hi a alh chak hle mai a, eng nge Kohhran Pavalai Pawl rawngbawlna i hmuh dan te, i ngaih dan te, thai ti em tih te min an hrilh la. Umm a lawm ang khawp mai. Pavalai rawngbawlna hi hei kan ramah hian a din tir atang khan ah kohhran hrang hrangah a chhang duang khawp mai a, tin kohhran hian a tak takah chuan tun dinhmunah phei chuan pavalai din tawhnaah hi chuan pavalai tel lo hian kohhran a thil tih hrang hrang hi a buai thei tawh ang a tih tur khawpin pavalai te hi kan hmang tangkai tawh a, thingtlangah pawh chutiang chu. Pavalai dinna kohhranah hi chuan a ni tlangpui tawh a, chuvangin kohhran pavalai lo ding hi chu kohhran tan hi chuan malsawmna Pathianina a hun te pawh hi a ruat thiam hle in ka hria chuvangin Pavalai lo ding hi Mizoram Kohhran, Presbyterian Kohhran tan chuan malsawmna niin ka hria. Hliappui Hmar Veng Kohhran Pavalai Pawl te an rawn thleng tawh a, hei ka pu darkar in zat nge in rawn thang le? Eh dar kar engzat nge ni aw dar riat velah kan rawn chhuak a dar thum leh minute sawmah kan rawn thleng a nih hi. Engin nge in rawn kal? Sumo in. Sumo in maw? Member zat nge rawn thawk chhuak thei cheu le? Kan kohhran hi kan lian lo va, member pariat kan kal. Aw, a ni, in kohhran Pavalai pawl dinhmun tlangpui te min han hrilh la. Aw, kan kohhran Pavalai pawl hi member 35 vel kan nia, chumi zingah chuan active hi 20 bawr vel kan nia, chumi zing atang chuan mi pariat kan rawn kal a, tunah hian chhungkaw rokhawlhna hna tul avangin sawhthing chawhte hun avangin lo kan hal tawh bawk si a, sawhthing chin nen, buh tuh nen a nia, chuvangin kan duh angin kan ko kim thei ta lo a ni. In phur tawh em? Kan phur khawp mai hei. Ramhlun leh electric veng lam kohhran pavalai pawl te an ni a, hei helam hi ramhlun an niin ka hria a, helam hi electric veng te rawh aw ramhlun atang hian member zan hi a rawn thawk chhuak thei cheu le. Member 30 kan lo kal thei. Aw in kohhran pavalai pawl member dinhmun tlangpui te min han hrilh thei em? Helam zawk hi. Aw, Kohhran Pavalai pawlah hian member tunah hian 220, 224 a nih chu dik tak kan awm a. Tah chuan kan Kohhranah chuan kan rawngbawlna deuh ber chu zaipawl hna leh thingpui lum tih vel te hi a ni deuh ber a. Tunah hian bial Ramhlun Pastor bial angin zaipawl kan nei dawn a ni. Chu chu kan han hmachhawp deuh chu ni e. Hla inzir nasa em? He khawmpui a he intawh khawm pual hian a nih chuan helam hi kan zawt ange. Nia, hei bial inhla kan han rem dawn a, bialah conductor kohhran pathumah pakhat theuh kan ruat a, chuta convener ah a hmingin ka awm a, chuan hla hi A bialin vawi kua kan zir a, a kohhran mal phei kha chu kan zir zat kan hre kan sawi thei chiah lo ang, kan zir ve nual, kan inbuatsaihna pawh kan theih tawkin kan ti ve e. Phur tawh em? Phur tawh teh reng mai. Phur teh e, hei chak awm tawh khawp mai. Electric veng lam zawt ve thung ang aw. Member zan hi a rawn thawk chhuak cheu. Member hi 21 kan rawn thawk chhuak. Kohhran Pavalai pawl member in zat vel ngei ni hetah. 86 kan ni. Ani chuan ka pu heta mi kan kal chil ange aw kan zawt ange hetah hian a lo biru daih a. Hei Kohhran Pavalai pawl ten intawhkhawm in hmang dawn a ni a, i hmuh dan te min han hrilh la. A ropui dawn hup hup khawp in ka hria hei kal pawh kan thahnem dawn khawp in ka hria report erawh kan la hre thei rih lo a, hi a nuam dawn khawp mai. Ani chuan in tawhkhawm nuam taka hmang turin duhsakna kan hlan a cheu a. Keifang Kohhran Pavalai pawl te hei an lo inhlang thla mek a, chuan nu berin a rawn tawiawm bawk niin kan hria hei. Aw engzat nge member rawn thawk chhuak thei cheu le? Keifang bial atang hian member 50 vel an lo kal a, keini hi Keifang Vengthar Kohhran kan nia, kan Kohhran takah chuan Member pali chauh kan nia. Naktuk chawhma ah hian kan zai dawn a, a bial angin member 50 vel kan nih kan beisei. A nih chuan hla vawiin zat nge in zir hman le? Vawi thum. In confi hle mai maw? In phur tawh em? Phur ve tawh khawp mai hei. A nih chuan hei Kohhran Pavalai Pawl-in Pandala vawikhatna atan in tawh khawm in thleng dawn ni a, i phur tawh em ka pu? E, phur tawh e, hei ka hmun hla tak atang kan kal vang vang a ni. Aw helai mi kan zawt ve thung e aw ka pu hi darkar in zat vel nge kawngah in rawn thang ang? Dar kua pelh hret ah kan lo chhuak a maw? Chu chu Dar thum, dar kua, dar ka nga vel chu aw. In rawn tluang em? Tluang e, he kan rawn tluang khawp mai kan lawm. Aw, Pavalai pawl t-shirt pawhin nei nalh e. Aw, zan nin zai hun turah tha taka zai turin duhsakna kan hlan a cheu aw. Aibawk Pastor bial atangin seven phul Kohhran Pavalai pawl member te an ni a. Hei ka pu member zan hi a rawn thawk chhuak cheu le. 20 kan rawn thawk chhuak e. Aw, a nih chuanin Kohhran Pavalai pawl dinhmun tlangpui te min hrilh thei ngem? Aw, seven phul Kohhran Pavalai pawl hi tunai member 45 kan awm mek a. Tichuan intawhkhawmna ah hian member 20 kan rawn kal thei a ni. In phur tawh em? Aw, phur tawh khawp mai. Pandal kan hmu a hei kan Inkhawm chak tawh lutuk a nih hi. Aw, Heti lamah hian kan kal anga a nih chuan ka pu hei t-shirt in ang thapin mawi tak maiin in nei a kohhran pavalai pawl in tawh khawm in hmang dawn a ni a a vawi khatna tan pandal ah in phur tawh em? Phur teh reng mai hei ah hei duangin kan kal tam thei lo zawk a kal tum chu kan tam a amaherawhchu harsatna eng eng emaw vangin kan thul leh ta zawk a kan phur khawp mai hei tunah chuan a awm ang ang te. In t-shirt pawh mawi tlang a, nuam taka intawhkhawm te hmang turin duhsakna kan hlan a cheu a. Khatih zawng kha Rampum Huap Kohhran Pavalai Pawl intawhkhawm chhehvel programme vawiin atana kan siam theih te chu ni e.